Awle, zan inah thawnthu thar kan rawn dah leh dawn a, pasal tha thawnthu hi duh ang chhiar tur a awm lutuk lo avangin tun tumah chuan pasal tha lam pang lo deuh hlek tlema love story lam hawi deuh hlek kan rawn chhiar dawn a, a ziaktu hi T Lalrinmawii a ni a. Zawri tih kan rawn chhiar dawn a ni. A thawnthu ziah te chhiar min phalsak avangin Piti Lalrinmawii chungah hian kan lawm em em a ni. Zawri Chapter 1 Kum sangkhat zakua chumi neih kum an tih tak mai. Pawl tlak thla thlasik khawvaw tawh tak maiah chuan thian ho inkawm ngei em em mai te chu an awm khawm thap a. Chuta an thianpa Tlana nupui chuan a fa parukna tur chu a hrin a hun ve mek chiah bawk a. Tapchhak khumpui lamah chuan fairel bel chu lukham a thuahin an kam kang a, chumi ngheng chuan a thu mu awn diai mai a. Patlana, Lalawma leh Pachhawna hi Pathianah siam tharna an chan hnu chuan pawh then hleih theih loh khawp hian an inkawp chawt mai reng a. Patlana nupui Pi Zami hi an zingah a tel thin bawk. A bik takin Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh hi an changsang thei em em mai a, tawng hriat loh kan tih mai te hi a inang vek hian an bei leh chiam mai thin a. Anmahni hrechiang leh hrechiang lo te pawh hian mak an ti thei hle. Pi Zami dawh chho a thu mu diai mai chu a pum a rawn na ta riai riai mai a. Chutah amah Pi Zami chhang chiah mipa an thian ho zinga mi Pachhawna leh Lalawma chu thawt lawk awm hauh lo hian tung chawvuan chuan an rawn rum chhuak hawk mai a. Reilote hnuah chuan chhuat laiah chuan let tawp tawpin. Awi ka nu, ka pum a na lutuk tiin an pum chu an dawm ta ngawih ngawih a. A changin hmeichhe nau nei tur nau san pe ang chiah hian an sang leh thin bawk a. Chutih lai chuan Pi Zami pa Pu Lalsiama chuan a fanu pum chu a lo zut sak zai zai zel bawk a. Amah Pi Zami tak chuan a thiante pumna let tawp tawp mai chu ngawi rengin a thlir thung a. Tapchhak bul mai thuk hma lam chhuatah chuan rampai vuahin Patlana chu a lo tawng hriat loh char char thung a, tu khaw kha hriatpui hleih loh chuan an tul tlang tak zet a ni. Rei vak loah chuan Lalawma leh Chhawna chu an chang ta tawn tawn mai a, an thlan lah chu tla nasa in an ha em em mai bawk a. Rei mawi tawk tak an san hnu chuan naute duhawm zet mai hmeichhia leh nghal chu Pi Zami chuan a rawn hring chhuak ve ta hlawl mai le. A pian hlim atangin a hmai tlang chu a fel thlarh mai a, naute hmai hlai lampang hmel fel thlap mai hi a rawn khap fak fak mai a. A pu Lalsiama leh a u Engmawii chuan hming sak an inchuh ta tlat mai. A pu chuan, Engmawi, nang han sawi hmasa teh, engei phuah chu ni reng reng. Engmawii chuan a pu hnenah chuan, Ka sawi duh lo, ka hming sakin pawm lo palang, a ti ta tlat mai a. A pu chuan, A nih chuan keiman kan sawi hmasa ange aw, Zorinmawii ka ti a, han sawi ve teh le, ka mumang lama ka dawn a nih hi, a ti ta a. A pu in chutia rawn sawi lai chuan Engmawii chu a lo meng phar vak vak a, mak hi a ti khawp mai a. La ek, a nu leh pa ten eng mawi an koh dan. Enga ti vak vak nge khatia i men phar vak vak a? A pa chuan a lo ti zauh a. A mak em alawm, ka pu naute hming sak hi ka sak tum chiah a ni ve tlat a, tu hnenah mah ka sawi chhuak der si lo va, a mak ka ti em a ni pa. A pu pawh chuan mak a ti hle mai bawk a. Tichuan mi pahnih hming sak chu a lo inang chiah mai si a. Hming dang zawng kual tawh miah lovin Zorinmawia koh nan Zawri tih chu lungawi takin an put tir ta a ni. Chutia nau vei ve lo hoin naute hming an buaipui lai chuan Pachhawna chu a rawn rum leh ta ham ham mai le. Engtizia nge ni ta tia an han ngaihchan thap lai chuan Awi ka nu, ka hlum a na lutuk tiin rap chung vuan chuan a ding a, a thaw leh halh thin a. Chumi hnu rei vak lo ah chuan Lalawma pawh chu rawn rum ve leh nghalin, Awi ka hlum a va na tak em! An hlumna chu chhuatah chuan an mu a, a kha tawk hian an kawm leh ngal ngal thin a. Chutiang reng reng chuan chumi ni leh zan chu an hmang ral a ni ber mai e. A nau hringtu ber Pi Zami lah chu natna nei miah lo hian a ke leh awl lel a. Nau a hrin hnu rei lo te ah chuan rawn tho chhuakin amah leh mah chu a inbuaipui thei nghal chu a ni ta reng mai a. A nau vei nat tur zawng zawng chutianga thlarau lam hnathawh avanga an chhawk tak vek avang chuan nau nei zo hlim tih pawh hriat loh khawp hian a rawn tho chhuak nghal thei mai a. An mamawh zualpui leh tih tur tul chu a fanute pahnih Laeki leh Mambawi chu hrilh pahin a tir nghal zel bawk a. Chu naute Zawri an tih tak mai chu a rawn chhang chho ve zel a, a pa lam leh a nu lam chhun kawpin ngalria deuh mai leh chak zet mai, an thian ho zinga sang fal nalh mai niin a rawn chhang chho zel a. Lehkha a zir ve chin lah chu a thiam theiin a zir taima em em mai bawk a. Amah erawh chu naupang lung lian tak mai niin dik leh tha ngei nia a hriat chinah chuan Tlawm duh bau lo, ama pa ngei pawh hnial pang pang zel mai a ni thung a. Lehkha a thiam theiin a zir taima bawk a, ning hlui khawpin first position hi a hauh reng mai a ni. Tum khat second term result chhuak chu lawm em em leh thaw hlawp hlawp chungin an in chu a tlan thleng a. Nu, a mawi lutuk, tun chu pahnihna ka ni ve tawh asin tiin a au chul mai a. Khai aw Zawri tunge pakhatna ni a? E, ka thiannu Thanpui kha mawle, nu a lawmawm e tiraw tiin a nui vei ham ham mai a. A nu erawh chuan uluk fe hian a lo en a, Mami, nangin lawmin hlimpui viau mah la, mi chuan Thanpui tluk pha lovah an ngai daih dawn che sin a ti ta khauh mai a. E, nu, exam lai khan kei chuan ka thiam vek vangin ka ziak kim duh lo va, ka thiannu chuan nau a hruai avangin a thiam sa ngei pawh a ziak kim thei bawk si lo va, ka khawngaih bakah pahnihna nih kha ka chak em avangin Puii chhanna ah chuan a thiam bak zawng chu ka ziah sak ta vek mai a ni. Nu, mi chuan pui tluk lo tu min ti ang maw? Umm, ka chhan sak tawh miah lovang mawle, a ti barh barh a. Zawri sikul han kal chuan an pawl zirlai zawng zawng chu thiam ta vek mai a. A thiante zirlaiin a lo nin hleiin a ti buai ziah a, an zirlai an zawh thut lahin laklawh nei hauh lo hian a chhang thei zel mai si a. An zirtirtuten pawl sawn tir an tum an tum lah chu a duh lo bur mai si nen. An zirtirtute mang ang chuan, Zawri, bi pawlah va thu la, i thiante i duhsak apiang kan rawn sawn ve dawn nia, an ti ta ngawt mai a. Zawri chu a va thu chat a, ring leng lawng hian, Sir, u Zualtei ka duhsak, a ti ta vak mai a. A u fanu Mapuii lah chuan bi pawl hlut zia a lo hre ru kar chu niin, Ka ni, min thlang ve rawh tiin a lo tap ve mek bawk a. An zirtirtu Sapa, Mizo pa ni si chuan, Zawri, i u Zuali hi chuan e pawl a la pass lo alawm, a tih pawh chuan Zawri chuan, I duh duh kan sawn ang i tih kha, a ti ve tlat mai si a. A ni lah taka an tiam miau si a. Kum tin A pawl fail thin a u Zualtei chu B pawlah an dah phah ve ta reng mai a ni. Zawri chu rawn lian chho ve zelin high sikul hial a rap ve dawn ta. Vanduai thlak takin a ute pahnih nula ve ve chu a kum zawnin an thi hlauh mai a. An unauva a upa ber dawttu nula kum 20 mi chu thi hmasain a kum lehah chuan an unauva upa ber Ruatte-i kum 23 mi chu a thi leh ta bawk si a ni. Reilote chu high sikul-ah pawl riat chu a zawm ve hman a, first term exam na tur note pawimawh vel an lak nual tawh hnu chuan a u u leh hmeichhia chuan a rukin pasal a neihsan ve leh ta bawk si a. Naupang te la ni chungin thingtlang hlo thlawh leh ram lam hna chu an chhungkaw ko kanin a zir tak A zir tak ngang loh avangin a mawhah a tla a, loh theih loh thil avangin zirna lam tluang chu a tan a tluang ve thei ta ngang lo va ni. Chutih naka laiin a u chiah mipa lah chu Nagaland lamah training laklawh em em mai a nei mek bawk si a, Zawri tan chuan han beisei tur hi a vang raih mai a ni. A nu leh pa lah chu tar lam hnaih ve tawhin a pa phei chu Zawri pian hlim hlawt hian an rah an ram vahna ah che sualin a kut khing hnih hi a kut bawr chin ve ve ah an tan sak tawh bawk si a. An unau zinga a pathumna mipa nen chuan an chhungkaw eizawnna ram lam hnathawh chu an ken tlang a ngai ta a ni. Lehkha thiam thei em em mai Zawri chuan zir zel a chak dan chu sawi na siak lo ve. Sikul a chawlh hnu thleng chuan zanah a zirlaibu chu khal kualin a la zir fat fat thin a. A nuin a hauh chang pawhin, Nu, exam chhung chiah chu hlo thlawh ka chawl thei mial ang em le? Tunah theih tawpin ka lo thlo sauh sauh dawn a, kar hnih chhung bak kan exam dawn chuang hleinem, a la ti fan fan thin a. Mahse, anmahni khuaah a high school la awm loh bakah kar hnih lai mai hlo thlawh chawlhsan chu a nu leh pa chuan an phal thei ngang si lo va, mittui sur nguai nguai chungin a zirlaibu chu a khup leh nge nge thin a ni. Chutiang chuan inleng neih leh kawm hlim lam pawh ngaihtuah thei lovin hun a hmang chho va, a pa erawh chuan lainat takin a ruk a hnuk ulh teuh chungin a thlir vawng vawng thin thung a ni. Zan khat chu Zawri nu chuan vin ang reng fe hian, Zawri, pindan a tawm sen reng lo khan lo chhuak la, vawk chaw thlak a ngai a, i inleng te hi rawn kawmin thingpui hang tal va lum sak rawh. I zirlaibu kha khup la, rawn ti fel vat teh. I chap pur reng mai hi ka kham tawh a nia, a rawn ti hlawk hlawk a. Lungchhe mittui tla zawih zawih chunga lo chhuakin vawk chaw chu a rawn thlak taih taih a. A inleng tur te lah in chin tum bik hek suh, ngawi rengin an lo thlir thap a. Vawk chaw chu thlak mawlh mawlhin thingpui sen hang chu a sem pah diat diat a. A pa inkhawm bang hnenah chuan, Pa, ka lu na em mai, ka mu lawk dawn aw, inleng chu nangman lo kawm hrih mai la, tiin a pa chu mit sen ram chuan a melh chho ha mai a. A pa pawh chuan hrethiam takin, Mami, va mu rawh khai, vawk chaw hi chu i u chava ho hian kan rawn vil mai dawn nia, a lo ti thuai a. An inleng zingah hian Zohminga tel vein Zawri u Mawia nen hian an inkawm ngei em em mai a. Chu mai ni lovin Zohminga hian Zawri hi a naupan deuh lai atanga a lo duh ruk ngawih ngawih. A la naupan em vanga a duh thu a la hrilh ngam loh mai a ni bawk a. Zawri mit sen ram mai a hmuh te khan a lo lainat ngawih ngawih mai a ni. A rilru tak chuan Zohminga hian Zawri hi nupui a neih daih a, a nupui nih hnua lehkha zir that tir leh hi a chak em em mai a. Mahse, Zawri u khan pasal a nei hlim chauh a nih bakah amah Zawri hi a la naupangin pasal han nei mai rual a la ni bawk si lo a ni. Zing takah thovin Zawri chuan an tui khur khur phei an tih mai thin a mi chu tui a va kawt par par a. Fehtlai bik nih hlau takin eirawng a bawl leh sawk sawk bawk a. Chuti chung chuan an zirlai ami an poetry zirlai chu a sawi mawlh mawlh reng bawk a. Zawri, mi aa nghal loh mahni chauh a i phun mawlh mawlh reng a, eng ei phun i phun chhan le? I thu lam rik lah chu ka hrethiam ve der lo leh nghal, a nu chuan a ti bawrh bawrh a. Mittui tling pam chung chuan ngawi rengin a nu chu a thlir ngawih ngawih a. Ka thil tih lai ka bahlah phah pawh ni mang si lo va, ka nu hi chu mak ve mang tak e, a ti rilru niap niap a. Chutih lai chuan Zawri pa zing tawngtai zo chu a rawn lut a, E khai Mami, i va che nasa tawh ve, zing chhang chhangah i biang pawh tai tak mai alawm le. Dam tein han awm phawt ila, thahnem ngai deuhin hnai thawk ang a, buh kham khawp te kan thar phawt chuan sikul te pawh i lut leh ang chu, a ti dam duai a. Phur tak mai hian Zawri lah chuan, Pa, ka lut leh tak tak ang aw. Pa ka tang viau ang. Awi kum hi thar thuai thuai se ka ti e. A nih leh fate chikul kal chak chung chung kal tir theih loh nge hrehawm ang a, fate kal tir duh ngawih ngawih leh hausa bawk si fate chikul an kal duh tlat lo hi hrehawm zawk ang le. Pa ka kal leh chak tawh e a ti siam siam mai a. A rilru hrethiam tak maiin a pa chuan Mami fate kal chak ngawih ngawih kal tir theih loh hi a hrehawm fe zawk alawm a lo ti bauh va. I bai chhuan kha ngaihsak teh Zawri, sikul kal ringawt mai sawi reng mai. Nang lah hian a theih rih loh tih hre reng chung hian i lo sawi phur pui ve ziah leh nghal. A theih loh kan tih chuan pawm ve mai tur tiin Zawri nu chu a ang hlak hlak a. Hmeichhia, ngawi tawh teh. An tuina ber kan tih sak thei lo mah tih a, nanga pawh chu i fanu rilru natna tur zawng hlir a i tawng chu le. Tuna a la kal thei lo mah tih a, a kal theih hun tur sawi a hlim taka titipui chu eng nge pawina awm? I fanu hlimna tur zawng zawng chu ngaihtuahpui ve zawk ta che. Englai pawh a hnial kalh reng tur a ni ngai lo. Kham khawp buh a thlawh chhuah phawt chuan a dam hau ila a kal leh em em ang. Mami, chu ei han siam tawh rawh le, feh in tlai bik palh ange, a ti zui nghal zat a. Zawri nu pawh chuan chaw ei chu siampui mawlh mawlh a, an pa thusawi chu a ngaihtuah zui nuap nuap bawk a, dik dawn riau hian a hre ta nghe nghe a. Chaw ei lai pawh chuan tawng lovin a fanu chunga a rilru put dan chu dik inti bik lo tak hian a ngaihtuah zawm ta rauh rauh a. Mami, vawiin chu i ute thian ho i ruai dawn bawk sia, ka rawn feh ve ang chu. A nuin chutia tih chuan Zawri chu phu zawk mai a. A chhan pawh tawngkam nem leh thlum, amah ngaihtuahna thu hi a nu lak atang hian a dawng khat ve em bawk a tin ni. Hlim taka an thlawh hma lam chu panin an nui kawng thluan a. Hemi ni hian Zawri u Mawia leh a thiante pathum chu an feh ve a. Ram tang tir leh hlo thlawh la thiam vak lo ni mah se an hlimin an phur ve bawrh bawrh khawp mai. Thlam lam thlakah an thu chawl a, thli lo thaw chuan Zawri sam chhawl leng chu chhem vawrh A chhem vawr siau siau va, amah lah chuan an buh kung thli chhem zawnga phone dial dial mai chu a thlir daih thung a, hmuhnawm ti em em a lo thlir reng tu a nei tih a hre hauh lo. Bung turin an insiam sang sang a, a hma hruaiah chuan Zohminga tangin an thian dangte chuan an zui nghal bawk a, Zawri erawh chuan thlam chhuat vel a phiah fai zet hnuah a va zawm ve ta chauh a. A hmeichhe awm chhun tih takah an dim dawih thiam ve hle mai bawk a, a sir ve ve ah mipa pahnih awmin an dawm tawn hneh ngang mai. Chhun chaw fak hun hma deuh si, hmalai chawlh an neih lai chuan Mawia chuan, Mami, nang nula ah bai va chhuang mai ta che, hma deuh ah kal la, kan raw bul mai mai an ngei kha lo chhuang ang che, a ti kher a. Zawri chu tho taih taih a, bai chhuang tur chuan thlam lam chu a pan ta nghal a. Zawri a kal ta chu lawm rual zingah chuan ruak huai mai an awm ta tlat mai le. Amah Zawri lah in engmah a hriat hmel bawk si lo va. Lungawi hmel zet hian thlam lam pan chuan a zai kal rat rat mai si a. A hmel tluk zetin a aw lah chuan ngaihno a bei zek leh nghal nen a duhtu tan chuan tuar a har ve reuh ngawt ang le. A kal tak hnu chuan a u Mawia lah chuan a nau bai chhuan thiam leh tui zia ngawt mai chu a sep rawtui nghal char char pek a. Rawbul mai an a tui duh bik tih lah a sawi duh der si lo. Amah Mawia tak chuan a hre ru kar thung si a ni. Thlam khu chu chu khawpa me chhem hnu chuan bai tui tur a chhuang a, an thlam bul lawka rawbul mai an sik tur chuan a kal ta a. Mai an lah a lo duah tha in a hnah te chu lo hlai no hlup mai a, a bula pasite to chu pawt nghal in thlam ah chuan mai an sih thar chu a hik dalh dalh a, thlam nam thlak a talh khuang chu vaw ri kauh kauh in an thlam kawt ep a awih chho lai tak a a u te thian ho bung mek chu a au pah lang lang bawk a, an ni thian ho lah. Rawl thar harh rual tih takah thlam lam pan chuan thlen hmasak inchuhin an tlan thla dawr dawr hlawm a. Luhka an thleng fel chiah, an la luh fel hma si chuan Rema chuan tih luih palh tak meuh hian Zohminga kawngka kan tur chu a han khak ta zeuh a. Ani lah lo inring bik si lo nen thlam chhuatah Zawri bai chhuang Zohlim thawsa biang tai tek mai lo thu thlan dai mek chu chiang zet hian a va bawh let ta thuai mai a. Zawri hrilh hai leh zo hminga zak sen ṭawn ṭawn mai leh a ngaihna hre lo zeta an tho chhuak chu an mit leh mit a intawng ta siah mai le. Zep leh dan rual lovin an mitah chuan hmangaihna zungzam a lo lang chhuak raih mai a. A tu ve ve pawh chuan sawi tur reng reng an hre hauh lo. Mahse Rema leh midang ho chu za lutuk mai hian an nui bu thlawrh thlawrh thung a. Ngura chuan Mawia hnenah chuan, Mawia, i hmuh lai ngeiin Zovan i farnu pawng sual tumin a bawh bet a, i chhan ngam na nge? A hma aia za zawkin an han nui leh kiah kiah phawt a. Duldawm meuha an nuih zawh chuan Mawia chuan, Ngura, Zova hian judo thiam lutuk a, ka ngam ngang lo a ni, a la rawn ti zui hram a. In ninawm lutuk, ka haw san daih dawn che u, chaw eiin ngaihsak bawk si lo. Zawri chuan tum deuh bar chung hian a lo ti hmarh hmarh thung a. E ni tak mami, chawi chu siam rawh le, kan lo theihnghilh hmin tep alawm le, Mawian a tih takah chuan thlam chhuatah chuan chawfun chu thetin a lai chaw kuakah chuan khuh hriang ung lam lek lek ngei mai chuan mai an bai thar lam tak mai chu an suak khu vat vat a. Berul leh changkha note hmarchapui rah hlim nena bai kara a rawn lang niah a rawn lang niah niah mai chuan ei a va ti chak awm tehlul em. Dulhmul khat phuar khawpa chaw an fak hnu chuan thlam nam thlakah chuan thlifim dawngin an thu far mai a, an titi pah laih laih a. Nakinah chuan an lo lu tang chuan an rawn kuk raih raih mai. Kukri awmna lam an han en nak chuan Pu Mana leh a nau chuam pek lawma lek chu lo niin an vau ngaw chhunga ram vah tum an lo ni nghe nghe a. Rei lovah vau chhungaw ah chuan an pil bo zui ta a. Lawm rawih ho chuan Zawri mai an bai thiam leh tui an tih zia chu an sawi nak nak a, Zova erawh chu ngawi kar thung. An thian ho zingah hian tlem a phan chang deuh ber ni mah se. Zawri bulah hi chuan a dang te hi awk zo ta thin ni tur a ni. Thlawh laia an bun dal dal lai chuan an vau ngaw tang chuan silai a rawn ri thuai a, a hnu rei vak lovah chuan aw hian Zohming, pahnih vel kha lo kal ula min rawn pui mai teh u. Ka nau hruai a la te deuh si a, kan indaih mang lo lam a ni e. Sakhi ka kap ve hlauh mai a, a rawn ti vau vau a. Zawri pawh mai an leh be hlawi chawhmeh ther hlo an lawm te hawn tur lahin a vak kual dan dan a. Zohminga leh Mawia chu vau lam pana tlan dawr dawrin thlawh laiah chuan Rema leh Ngura chauh an bung ta a. An thlawh hma bakah an ding peu el awl a, Thianpa, kei ka hma sir ang aw, Rema'n a rawn tih loh chuan za tak mai hian Ngura chu lo nui kur kur mai a. Pahnih chauh kan ni sia, hma sir leh hma lai a awm chuang hleinem Rema, i van mawl tak e aw. Ka thu zawk ang ka tihna a nih kha, a la ti ta hram a. A ni tak a, kan tunlai thalai ho phei hi chu hma sir awmzia hre lo hi an tam tawh zawk awm asin mawle. Lo kan thlo va, kan han bung dal dal mai a. Sir lehlam ve ve ah chak tha deuh awmin kha mite khan kan hlo thlawh sawn kual dan tur min kaihhruai min kaihhruai ta thin a. Chu chu hma sir kan ti thin a ni. Vawikhat chu a u hovin hlo an thlo va, an lo nek hneh lo deuh, hma an pe hneh lo deuh ni tur a ni. Zawri, min rawn nek ta che mawle. Zawri bung lai chu chawl tawp a. Va kal tawrh tawrhin a u chu va nek ta dawr dawr mai a. Vaului lama sakhi sa chan ho pawh an rawn chhuak phei tawh a, thlawh laia ching it kung a kau pawh la bal miah lo a, lo ding phu hlep hlep mai chu it hmel fe hian Pu Mana chuan a thlir dauh dauh mai a. Mawia lah chuan ui hauh lo hian Pu Mana hnenah chuan, I it em ni? Kan ei duh hauh hleinem, i sakhi sa nen khan inthleng then mai la, a ti ve zaih mai a. Ani pawh chuan lawm taka ching it kung chu chhawk nghauh nghauh pah chuan a nui vur vur a. Sakhi sa pawh chu tlem tlemin a hleh ta den den bawk a. Mawia tawngkam thiam zarah mahni duhzawng tak sa bai nam den den chuan an hawn ve ta theuh mai a. Haw kawngah chuan hlim taka titi bawrh bawrh chungin an kal zel a, kawng chho zual lai an thlen chuan Zawri chu tlem hian a hnufual leh thin a. A hma lama kal a u mawi a, Ngura leh Rema chuan engmah hre lovin an kal ngai chuan an kal miah miah mai a. Zohminga erawh chuan Zawri chu lainat taka thlir chungin a chhawm chho bek bek thung a, chutah. I phur kha ka lo chhawk ang che tih leh a pai kawng chawi thlak chu a rual ta mai a, han ṭan der eihna hun pawh a awm lo. A pai kawng chu dawm beh a tum ve nain Zova chuan a lo hlang thla fel der tawh mai si a ni. Chutia an phur inchhawk vanga hun khaihlak hret chung chuan midang chu an lo kal hman fe mai si a. Kawng lehlamah chuan tum lawk reng vang ni miah si lova thil lo thleng induh tawn te tana hun lawmawm tak chu a va ni si em? Tikhan Zawri chapter one chu kan duh tawk phawt ang a, harsatna danga awm loh chuan thawnthu dang kan dah dan bawkin zan tin rawn dah kan tum ang a, Pathian ni zan erawh chu kan awl thung dawn a ni. Min lo ngaihthlak sak zel dawn nia.